tuần trung mà cầm play ở store thế chú PT cùng sum hi pan hi Tony cùng sum hi pan hi Steve cùng sum hi pan hi Chris cùng sum hi pan hi Louis cùng sum hi pan hi le LJ cùng sum hi pan hi ten nia anh ni thuyền hậu hiền poisa tam tak lo turin game an khel do na le khan potanga an le khapowa lungu lem oma piang khan khremna an ma chonang chu khremna chu apal tlang thei ni chuan poisa an hlonga apal tlang thei do ni mo an thuyền ten lo beng cheng lu tu ke mo ni chuan poisa an lo thei don lo ni round 1 a hian game tin hian do la zathum a lo tio thei do na apai mo bek chu beng chen oi lo ni tonang le contestant hian chewing gum thak zet mai second som ni chung a thria langai do ani itum na kha a hlo tling lo poisa in hlo lo aw che chuan poisa a hlo thei tat lo maya chu wangin poisa engzat ma nei davin anom ta khri ni contestant hian second som ni chung chu bong hu te rim chia a hi pangai do na ni ituak chela poisa in hlo ta boke toni chuan avoi khatnan an team tan dolak zathum a hlo chuak ta poisa nei ve ton ta e contestant taksa hi vacuum cleaner ring 95 dona chu alo do angai dona ni
đàn kan siam khain za lo em ai in hlot ling lo an beng chen em awangin dolak an zat ma an hlot chuak lova dolak zathum a an la tang ani round 2 a chuan dolak zali zel an hlot odona beng chen oi lo ti kha o chun zom ze dang le contestant hian ei tur an lo vom chu alo hap fu cha tangai dona ma se kan huang hian chu ti maya olsam chu ani don lo ani itok na kha thlon lo ve in hlo le toni chuan dolak zali dang a hlo chu le ta ka wangin a zawa in dolak za sari chun nei ta ni contestant hian hen ula zip hi garanin aman chungin azip theido nem lo enang inat na kha thlon lo poisain hloe pt chuan dolak zathum a hlo chuak le ta tuna chuan dolak sang khat za lai an nei ve ta ni contestant hian second som thum chung chu hekut lem hian a kuk don ani
itum na kha ro pui ni poisain lo chuak le RJ chuan dollar zali lo lein avain dollar sang khazanga an nei ta round 3 a chuan dollar zari zel a lo thei do na ma se beng chen lo tu ti kha thengil su chunzom zerang contestant hian second som chungin henu taksa ei tuam hi a engai don ani social tu ka nei lo in chake PT chuan dollar zariat lo chuak le in tuna chuan dollar sang nei zathum lai mai an nei ta ni contestant hian heng ei turan me lo tak tak chopol tui hi ai na ngai don ani kha chu thatok lo in lo chamtlat Steve chuan athil in tur chu a in thelo wangin poisa lo chuak lo tlat mai nuro sang nei zathuma an la ta ge contestant taksa hian bandage hi belin an pot thlale vek don ani
ingai sanom khop mai in chake Steve chuan poisa dollar zariat lo chuak lein an team chuan dollar sang thum na za lai mai an nei thei pha ta ni final round kan thleng ta dollar sang khat lo theina tur kan ti dona bank chen lo tur ni kha zawangule contestant hi tomato in an ka panga chuti chung chuan second som thum chung chu alo lam don ani ilam thiam khop mai ma sei thian te kha an beng cheng em ani in chaklo Steve chu lam thiam viau ma se an team te an beng chena wangin poisa an lo thei dalawa te chon de lo sang thum le zan nen chuan an game chu an top san ta lo thlir tu zong zong te chunga lom thu kan soya mi pakhatin de lo zanga som pasari thau dong ang an nia an te chele tuk lave ni danga kanin hule evak don ne o in zawai chunga lom thu kan soye heti an game hi ian zel du ni chuan video lo lang hi lo en la ian chun som zel don nia